February ni sari tharau chaklo ti chak chu wangin unau teu bat kan nei ti sadana turin ti salakairo chuan ani lo ti sadana in chuan in thingei turani ama ero chu taksa thil ti te tharawa in ti hlum thin chuan in nungang rompung riat chang som pahnih le som pathum tharau thianghlim tiam hi enghuna po engnam hnena po pekin a renga Krista chuan a tharau na thaw ro pui tak chu ama zui tu te hnena a top thlengin a zel don ti a puanga Pentecost ni atangkhan tun thlengin lalpa le arong bol na a in tulu te zong hnena chuan thamon tu chu tir ani Krista chu mimal chandam tu poma piang te hnena tharau thianghlim chu thuron tu angte ti thianghlim tu angte hruai tu angte le riat pui tu angte in alo kalani ring tu ten pathian an nei zo pau le an tlan tu mangai na le khongai na a chandam na chu chiang zok le thil ti theina ro pui zokin an hriat tir don ti du dana le har san na kum tam tak local tang to mi te chuan an nuna chuan tharau puina an changa khovela hian chin chiana le thil makatan an lo ta ani vantir ko te le mi te ma tlan na mangai na nun dan dang lam tir tu chu an lo tilang ta ani Pentecosta chunglama tanga thil ti theina dong tu te chuan thlemna le har san na chu an pumpel don big lo thu tak le felna an puan na a chuan thu tak zong melma an Christian nun tong te lak bo sak tum reng chuan aron thlem reng ani Krista Isu a mi puitling an lo ni theina turin pathian in chakna apek zong mangin an bei turani ta fam kimna thleng tura an lo san tel theinan khongai na thar chu muzel turin nitin an tong traya tharau thianghlim na thona hnuaya chuan mi chak lo ber po in pathian rin na nget tak nein thil ti theina an nei chu an ti thang zel theianga an lo thianghlimin zemoi tak nein ti ro pui an lo ni thei bokang in ngai tom takin tharau thianghlim thunun na hnuaya chuan an in tuluta pathian fam kimna chu dongin van mi te anga cheile duan an lo ni ta ani